ing thil nge ka hre thei lo ni pangang ta lun ling em ole voin hi November ni som ni pahni ani a tuimuk lama lelet kama hangkala la hian lai hi irrigation canal an tia October thla kan siam kha ni akan zu fang le a thla te kan zula a lai hi kan sam chhowa hei ka sam chho nan hu ma chu kan hu kan sam chhowa ka sam jing han rul ang deuh rul ni chi silo pangang ti don ni chi box silo thil mak to ka hmu hei helai mi hi ni hei ku alu khuin hmuem rul ni box silo a mi ta nei ve deuh ro box si eng thil nge ka ha thiam thei lo re an en chiang mai la abdar deuh mun le ho ti khan kan hu thiam theim o eng thil nge hi ka ha thiam thei ngang do ni a mak ka ti em hu a hring hu alu hu kan hu thiam theim a mi te hei ti khan rul ni box lo rul tu ha ni chi box lo ka hol china a khap nge khap lo en china o ku che ve zel box kha che ve ru a mak lu tu hei hi nga dup nuk le hala enge ka hre thei do re khu hnuai dam ka lam chu khu pangang ani don hi ma se lu khu avan mak khu tiang pangang lu om po ka hre ngai lo re zoom deuh lo sana ma hi kun zung pui ti evela ni ve dawa a hoi vul mai romak ani top main akalam pangkan ti le chinang ale ding zong thil mak ani thil mak ku ka chu a mui ku a zum put mai amit khu kuin hun sai ang deuh hi charania a sirami ku mit ku chunin hi anon ang deuh khu a ombok mak ve mang a che ve ru zel box hei non ang deuh nei non ang deuh ku ti sei thei hei mor pangang chu ni ku ma se alu khu amak ka ti en chiang chin ro nai la khin dar thlat box a bui thak ve